Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom mung somruk pathum na collected by MJ Darngon. In sang le mangchia by moi paliana fapa upazok. Tunchuma hiang ka tonsiat pakhat ka lo ser le do na heng ka tonsiat te hi phuat chop mai ni lo ti lan tir nan thil thlen na mun le veng ming ka thup don lova chuti ruale ro chuan mi poisoi theina tur le chiat na tura ziak ka ni lo ti min ria sak don nia thupuya lutan nga lang Mizoram a hian kumsang ni pakhat atanga kumsang ni pariat inkar chung chau ka oma a kumzonga soidon chuan kumsari tha zen zon ani ve chu kumtam tak tia soitur ni ho lo ma se hemi kum chung lek hian tonsiat maksak le danglam tak tak ka nei man loya ka van duai nge ka van nei ti po hriat thiam a har ka thil mak ton tam zo khi chu kum nau pangte ka ni lai de uve ka mi ni a nau pang ton tan chuan adum lo ve thei tak zet punchong kon bazar atangin mel riat lama kanu sum do na kal tluang lo thuta wang ganin sona in lo mai turom hek lo kanu mel ria sa nu moi te chung kwa chukan bel ve ro ya in lai chin na hnai vai tak po kan nei san lem lo kan ham puyan ni a kanu le chung khat nu ber nu sangi anin mel ria thave ang renga chu zong chu ni mai nu sangi te chung kwa hi pali ni in fa panin nei to a an fa pa upazok hi ke ain kum khatina upazoka anau pangjok chu mei chi ani in no sen mai ala ni thung an ma ni hi kan ham pui ni in kan tonga in anga chung khat nai vai bel tur em nei talo chuan kan bel ve chot mai kha ni a ke po chuan nuam ka tiang reng hle a nu sangi fa panen po kanin kom to ke mem bok anina kan omtran tir lama chuan thildang lam le han hlau tur em ka hrengai lova zan lama po nu sangi fa panen chuan a sang kan mudun ve a thildang lam engma shelovin ha dam takin kan mu hil ve mai zela hetiang thu ka han soilan na chan chu nu sangi te chung kwa kan juk fin tir hian ama nu sangi ber hian anina thom maksak tak tak an hriat thin thumin shillok diama min hu purwanga min soi thailam ni lovin nakina nuam lo kan ti a hlau wang zo kani ma se nu sangi thil soi chu kanu le pa te chuan eng he huan ngai lova dikhan kan khosa ho ta kha ni a cholkar ni zen zon kan ang khosa ho ta ka chuan nu sangi thu soi po dot mai ni lo ti kan re chho tan ta zan tin mai hian zan re to nu a kamutui lai hi kai har tu mang mai hian ka har ta zia maya hetianga ka thang har hun lai vel hi dar khata tanga dar ni inkar ni tlang pui bok chutiang ka thang har chia chuan thom chi sang sang ka hrazui ta thina in hnuai lama patling phun bulbul thom te khoi tu nom ti hriat taka bungbel ri rok rok thin te kongka kik thom le thuthleng in hnuk son thom te soivek don chuan a tam lutuk thom chi sang sang ti la fia berang tin ka thang harapiang hian ka pon sin lai chu ka sira loin pha da izela ka muddo na ping ke in lukhup veka ka pon sin tlang te po ka del kil vek zel kha ni a chu tiang chunga ka mun na sira thata ka loin pha thin chu thilmak tak po ni ome tin thilmak dang le pakhat nia ka hriat chu ka har chua hun le thlasang run che thun hi in rual chia chia thina zan khat phei chu ka thang har chia ti hian thil phewoi hi ka mu mana chu thil chuan mi lo thu chil reng te po ni mana chaukalama phephe ani wang ka thu chuak nga la chaukalam chu ka va enta a chauka thlanglam kil thim deuh la ya hian thil dum vek mihring ruanga mang deuh hi alo ding reng maya han hlau viau ngai na po ka shelo thang har lim hlot ka ni bok nen kamit vai thil mu sual mai ni ringin kamit te chu ka han noi chat chata ma se ka mu sual mai zong ani hau lo chu thil dum vek chuan a kut ni om tak hiron phar chuakin minon hui ta zau mai ni chu vele kanu le pa ko wing ka tap ngal tuara ka pa lo tho chuakin niron poma mangche mangem ni ti minon zot sok boka lim thladum ka mu na chauka thlang lambang kil chu kokin thil dum vek ka mu thu chu ka soita a
ka pa chuan chokalai te chu onin ka thil mu na lai vel te chu han en zung zunga ma se engma mu tur lo om lo mangche mangmai mai ni ang hei engma mu tur om hlei nem kan bula lo mu dai ro ti in an mut na lama min hruai pheya ka pa te bula chuan thlamuang takin ka mu hil vele mai boka hemi zana ka thil mu hi ka mu sual mai zong ani hau lo ka pa in chokalai ta on khan engma mu tur om lova puan che in khai mu thil dang po han mu sual do ni la chu tiang thil hrim chu bangkila khan an da lo hrim ani kan muddan hi hrethiam lo kan om takin heti hian kan hril fiang e pindan lama hian puitling ho zong an mu a sitting room lama pindan bang hengin khum pakhatan da a chuta chuan nusangi fa panen kan riak thin ani zantin mai hian kongka kik thom te inchung le skarting in thai ri pop thom te bungbel khoi ri rok thom hriat tur te om thina pindan lama mu kanu le pa te le nusangi te nu pa chuan an hre ve ngai lo nge enga man ngai lo zok he tianga thomaron om po hian anon tho chuak ngai lova thomaron nei ngai lo hrim kabula mu po chu a har ngai lo hrim ani keiro ka du emo du lo emo he tiang thom vel hriat tur om ma hian kai har tu ne yang mai hian ka har nge zel zan khat le po ka mai ron chul thuak tu noma wang ka thang har nga la choi do kan chau kalama om chu nuk son tu nom ti hriat tak hian a tol ri thot bok chau kalam ka wa hoi phei chu le thildang lam tak ka muta a hemi zan ber kher hian chau kalai kan ona wangin ka mu chiang khop mai choi do kan chunga min hung chon jong hian tu emo hi lo thu reng maya pate lam dewani wangin in nei tu pa nu sangi pasal tura nga in a ming chuan ka han kova ma se min chang ho lo chuta zoi muang hian aron in herta a nu sangi pasal o zong lo ni lo ka mel hriat ngai ni lova ka mu om po kala she hek lo a mel mayom dan kha vo in thleng hian kala she chiang khop mai chupa chu chal kol lam ni in a biang hi khuar dewa a mui mun le khabe mul chu buk chupa asa po thang reng ngoi reng chuan ganin meldun karmaya chuta nui deuh sukin kamit mu lai ngei chuan a tham ral ta a mi pa ngai ni lo ti ka hriat hnuwa ka pa koving ka tap chuak le tange nge a amang bokin ka pa chuan mangchei mangani hi min tile maya ma se ka thil mu chu fia fai takin a mel mai om dan nen lama ka soi thei wang chuan in chung ta chu han dap kol thuaka tuma mu tur om le to chung hek lo pindan lama ka in son le tange nge ni no pang mai kala ni bok nen zan lama ka thil mu le hriat thin te chu atuk zinga ka soi chuak mi a zela zan lama lau ve thin viau mai la ka hre zui reng ngai lem lova zan kan han mu tur te po chu pindan lama riak tamai lo chuan sitting room lama khuma nusangi fa panen chuan kan mu le mai thina khatiang thil hlawom tong reng chung si khan engwanga pindan lama riak tamai lo khange ka ni ka hrethiam tabik lo zan khat vele thung chu ka than har nu loka in hnuai lama patling phun bulbul thom hi ka hria a thom ka han ngai thlak chian deuh chuan mi panin ni ti po ka hre thei an phun bulbula a kha to kin an nui dun le hak thin boka an o thu me ma wangin engin soipo ka hre mu mal thei lo chu tiang chuan zan khoi nan phun thom le an nui thom chu ka hria hemi zan hian ka tlai war ta thaka khowa rual velin an thom chu re ve chawani zan lai ka thang har to hi chuan eng thile mo tak tong tura ka in be sei top zela a thleng dik nge bok a changin thom chau ka hria a changin lim thladum ba ka a hringa hran te po in anonin lan nok mai ati tu mu turom si lovado kan tol son ringot te thu thleng bo ruwa ka lo kang ringot thin te kha a hun lai khan lo ngai na shelo mai la tun nu ka ngai to le hi chuan a lo ra pom tak zet ti ka hre thar le thin nusangi te ina kang khosa ka tanga thlani liam nu ni taing ka hria ani takero ka hre chuak zo ta lo zan khat chu mumang mak deuh mai ka neya kamumanga chuan thenom no pang ho te nen ram hnoya kalin enge kan hlau ber po ka hrelo lau thong le thlabar takin kan lo tlan honga tuwe mo tak chuan kan hnung lama min u mani kong pui kan thleng chu tu ma ding khomuang lovin manin lam panin kan tlan ngal dia ka nusangi te in hi
kong pui chak lama omani lau thong taka in lampan atlan chho ka tumlai chuan kanau chuan hnung lama tang hian minong ko lo lova ka han hoilet nak chuan ram hnoi konga kanau chu lo ding reng maya anunga chuan ram hoi palian mel che me mai hi lo ding boka a mel chura phlak takani amit te chu meiling ang mai hian a sen ru ma a ha te chu a seizum furmayani ram hoi palian le rap thlak takin kanau lo din chilti ka hriat chuan chan turing ka thlan let le nga la kong pui ka thlen thlak ma deuh chuan chu ram hoi chuan kanau chu man lokin ram hnoi lama kalpui ta von von maya ka thlabar le mang ang lutuk chu tran pui tu nge ning ka aw vak vak ringot mayani chu tianga ka aw vak vak lai chuan nusangi te tukver thlang lam chu lo in hong rakin a ma ka lo mu to choi do kan chunga lo thu ka ti pa nge mai kha a ron dak ta heu maya za em mai hian milon nui tlor le ngal kanau la ka mu phak to si lo kong puya chuan thu nokin lung che em hian ka trapa chu ta chuan ka har chuak ta lol mai thlan tui hian min lo bual hu zu ya ka tho cham deuh boka na thok she pang mai hian ka ha ma du tho takin borok chu ka hip kok mai ani tlema ka ziom deuh nu chuan kamumang chungchang chu ka ngai to le ta a nu sangi te tuk ver tang min lo nui vak tu pa kha tunge ni ang ti ka ngai to zui rau maya kanau chunga thil thleng ta chungai to kai zelin ka nu ka ul thale a thom ka chuaring ngam si lo ka mui huping ka tap taringot maya hei nieng wanga sange ni ka shelova alua tu nu sang te nu pa po hian an shabik lo hei lo lu ma sa to tu te zinga thi dan pa ngai lova thi an omani chun rin dan ani maya zan khat chu in nei tu fa pa hi ron leng lut ve lol maya patong duang reng tak ni in ama po ne lom hle zu te rong keng in chu nga zu ron ken te chu ka pa le nu sangi pasal te chuan an in puya an ti tui khop mai chu tian ti kal tluan wang lai tak chuan nu sangi pasal chuan aru lang rot si lovin thu thup thiam tak hian anina chuan thi dan pa ngai lova thin om to le to lo te chu zot vela thom kan hria thin chungchang ro soilang tel lo in nei tu fa pa chuan a u a chang tu chia chu in an lo lai ai no hlum to thu soi ta maya ai no hlum chan te soi bel zelin a bial nu motor accident awanga boral na chu tuar ma depression nei pha in ama nun na ngei chu hrui hrual mangin na lata lo ni ma se in nei tu fa pa chuan a u thla chu sang ti ang zong chuan a soi du chuang bik lova apa na thona wanga chu in po chu in son chua san ni thu soi ve dai ani in nei tu fa pai na u boral ta mel le pian zia vela soi tang chuan zana choi do kan chung lo thu pa ngei kha ni karing ta a chan po mui mun le khabe mul zu reng thina ni thu soi tel wanga ni in nei tu fa paka tanga chu tiang thu kan hriat nu chuan zan re thomom thin zong chu in nei tu fa pa upa jok thlathil ti ni chu kan ring thiam ta mi tina zong le hlo om zonga chet ngai lem lo wangin nusangi te chung kwa phei chuan enga te wa kan ngai lova an ngai nei vel mai to zo ka ni nusangi te ina hian thlathum chuang zet chu kang khosa hemi chung zong hian zan lama thom ka hrenge ngei thina ni kathil ton mak pani te bai moi pakhatna kanau pan lai ka thil ton he thil ka ton lai hian kumriat kala tling lo ti chiang takin kala hria ma se chiang fakin kumeng zat nge ka ni ka hремai thei to lova ka thil ton chung chang ero chiang takin kala hre thung lo om em chu ni lo ma se a hun lai na kha chuan ka hlau ve ma mi te hriat tur han thailand ve reng hi a tha in ka hria ni ka te lai khan ka sual deuh chang te ka nor vak chang te hian min hrem nan ka nu khan bathroom light off in kal khum thina zan khat chu lekha ka zir that du lo wangin bathroom a chuan min kal khum le ta kan bathroom thlang ventilation om na lam hi sang ve ang renga ekin pipe aluminium ti lo chu lon na danga om lova lon tur pon tlema in thazo deuh le in fit jek jok tan lo chuan lon ngam na chi po ni lo ka hriat china asa tu te le a chei thatu te ti lowa chuan ka u bak lon an om ka hrelo kan thunga ya le taila
chutia kanuin bathroom amin kal khum hnu lok chuan ventilation atang hian mihring kut pali hi ron in rol lut ringot maya hemi zan ber kher hian bathroom light min off sak lo wangin ka hmu chiang khop mai atira chuan kut pha chin chau hi ron langa chuta ron rol thuk zelin ban puam thleng chu ka hmu thei ta a ma se aban nei tu ro mang mihring ro ka hmu tel ve hau lo tuya kang kut rei tak kan chi awang wang nuwa war deuh pap ang mai hian a kut chu war deuh pap hloma a cherin a sei thiak boka a kut tang te po sei hlom hle angai na shelo je thiang ka en ringa chuta le ban paliron in rol lut chu mak tak a phar kualin a in her kual ta vak vak maya rul in vialang deuh hian a in vial ni mai in ka hria ka hlau lutuk chu ka aw vak vaka ka trap pur mai boka bathroom kongka te chu min ka thil mu chungchang le ka hlau zia thu te chu ka soya ma se ka nu chuan shem ka to wang ka chuan lam mai maya nga in kongka po min hon sak lok du lova kanuin kongka min hon sak meu chuan ka taksa khurna samaya tra po ka trap thei to lo ka thil mu kha ka hlau e ma wangin ka zun te ka che pha hi alani ka omdana chuan thil engemaw tak ka hmu ni chu ring ve tak tak chawa kanu chuan duat taka min pomin ka hnung zanga te chuan a chula trap nang kan tiang hian ka om hi ni ber mai chu tiang ka hnung zanga chul char char hnu chuan chuak em min ka trap rile thei ta chawani kalung chia zual puire hnu chuan ka thil hmu chungchang chu ka soi chuak ta a ka pa chuan kan bathroom ventilation pon lam te chu en fi a ma se engma hmu tur om to lo tin he thil thlenga wang bok hian kanu chuan min hremna na bathroom a inkal khum chu sim mak bok kano panlai da ya thil thleng ni to ma se tun thleng hian ka mit thlain kala hmu thina a hun la yang em chuan hlau to lo mai la eng thil nge ni hriat chak wang hian kalo ngai tu le veng veng thin kha tianga mihring kut ringot in her kwal vak vak le min man tum ni om taka phu suau suau kha no pang mai tan kha chuan arap thlak e me ma ka thei hil thei po ka ring to lo hialani pani na ka birthday zana ka thil ton ve thung thingtlang lam chung te khuwa exam chol ka manga kumsang ni le som kha ni kapu te hi thingtlang lama om ni in middle school a headmaster ani a an khuwa na na chuan khosak nuam le om thei polan ni ve ka pian chamte ni wangin kapu chuan chun lama ka thil leina tur poisa min pe a chuna lo ni chuan dora ka khala mani maya kalai chuan ti in ka pate fa pano pang ber kum khat le chan ve mi chu ka puwa a kapu te in pia de ule ka dora oma dor kan va thlen phei chuan dor nei tu te chuan kota chinin lo phowa chu chu khoiwa hian an lo bom na samaya dor chunga kan lut tur chu khoiwa paruk vel hian min lo boma kano te pok chun zu kang ti ka hlau ema wangin ka lo vai kianga ka vai kian na lama keima jok chu pathumin min zuk pha ta ni tur nei chi hrim hrim khoi tai wang ti vel hi ka ho ema chutia khoiwa in min zuk po chuan ana ka ti khop mai kapute in gan thlen pheile meu chuan khosikin min thama ka khua chu sikani zui ngal maya thenom teina ka pi leng chu kanu te chu min ko ho saka ka pi chuan khoi min zuk na chuan damdoi te min hnoi sakin ka khosik po re zui ve maya tlai lama ka pulo ho chuan zan lama ka birthday lom na tur korthar le ei tur miron hon sak cheu maya kanu le paten ka sui chem tur miron thon boka zan lama chuan nutei chuan ei tur min siam sakin kanu te lo thon sui te chu semin ka pian cham chu hlim takin kan lom ve a kapute in hi chong ni in concrete ani a chong chung zok hi room ni an siama room pakhat zok hi kapate unau zingan pangber tlangwal om chun chuan a lua room pakhat zok chu pate te nu paruma ni ve thunga an room a hian khum pani oma khum pakhat zoka chuan pate fa te au pate pani chu ka ria pui thina ni zan kamu tuilai chu ka taksana hian min kai hara ka thang har chu khoi min zuk na chu lo na thar le a ka kho lo sik le lek lek to ruwa tamwak lo surin kol phele kho puiri nen chuan lo ri deuh bur bur mai chungril lama votin min tha mer erawang chuan ka room deuh hlat hlata
pate te nu palan mutui na samai si ka kai tho ngam lova vot ka ti ema wang chuan puan sin lo pakhat chu kai pharing ka sin bela chutia puan ka sin that sut sut lai chuan khopui ron ri during karen ta thim zui nga la thim hlau chi ka ni wang ka in lukhup ngal wata rei takero ka in lukhup theilo ka in lukhup ve hi chuan ka tho chamzel thina ni kan mun na khumzon thlang lama hian tukver pakhat a oma tukver tina hian baran vu aveka wangin parda punzar shan lo chu tukver omna lam chu kelama kan mana wangin tukver lam thlir chuan kamu mengkar maya muthil le wat chu ka du dan berani chutia mel ngai melaka om veng lai chuan kolaron phe eng zor mai kol phe enga chuan tukver pon lama mishing ni om tak lo ding reng chu ka mu vuaya kol phe enga reilo ema wangin ani nge tin chiang takin ka soingam lo ma se reilo te nuaron phele ta a chuta je chuan hu chiang takhi ka niringot mai ani mishing nge ani a mei chi ani in ka seng nge chu thil ka muchia chu ka rak chuak thota ka khur ngal zoi mai bok ka bulamu ka nau chu ka kheu sok soka aron har mai do ne moti lain a in let thoka tui em chu na mu hil chun zom le a ka aurin ve te reng nen ka pate te nu pa po chu an har e lo ni chu ta kol chu voi khataron phele a ma se pon lam mishing ding chu mu tu rom to lo athim boxi ka lau boxi ka trap deuh pur to maya ka pate te nu pa chu ka han au thin an hre thei boxi lo ka mangang tan to khop mai chu ta le kong ka in hong chik trot thom hi ka shele ta a ka lau e ma wang chuan thom po ka chuangam lo ka hupa ka khur ngot mai ani kan room chunga chuan ron lu tanom ti hriat tak hian aron pen ri thlep maya kan mun na khum lam chu ron panding chat bok chu ta lo nai zelin khumlu lama chuan a thom chu re tamak mai le karen to om lo wangin a thim veka engma ka mu thei lova ma se khumlu lama chuan tuai mo ding ti chu ka hre thei thok po ka thothangam to lo ngoi rengin thom chu ka ngai changa room chunga lo lut po chuan thom dang nei zui lem lova boruak chu re tlok mai nakin dewa chuan ka pate chu rong khu khara chu vele pen rile thlep-thlepin kongka in hong thom ka hre zui le a min chua santa ni ang thom hria zui tur om talova ka thoveng huai mai lau viawe ti lo chuan pate te nu pa po kai tho ka tum le to chuang lova eng tin emo ka lo mu hil zui ve maya jingkara chuan zan lama ka thil mu le ka thom hriat zong chu ka pi le pu te bula ka han soya ka pu chuan awamak du don vele tu man chu tiang thil danglam kan hrengai si lova inu hian tun ma deuh khan damlai thla kan tiang chi hi nei ve thina koina zuk che wangai dam lo thu khainu ka zuk hril ve a angai tu lu tuk che wangin adam lai thla lo kalani mai theiani nakinai ho huna zot chin la thang min ti sakta a ka pu thu soi chu ka voi khat hriat na ni bok nen amak ka ti khop mai kanu in dam lai thla nei thin ti reng ka lo hrengai lo hemi zan hian ke ma chin thil mak ka tong lo ti nuwa ka hre chuaka kan ria na room le lam ka pate room ma po thil mak danglam tak lo thleng reng mai ani pate light bulb chit lai chu chuat lai taka hian alo om ringota thlina chem thla ti do nila tukver engki makhar vek boxi tin lo chem thlate reng po ni se ceiling a sang ang reng si a tlake vek om takani veinen himpialin chuat lai alo omani aizola ka chuklak le nu invoi tam kanu chu khamizana kan room a local kha adam lai thla ni le ni lo zo ka tum thina ma se ka zot ngam ngang lo vo in thleng hian he zo na hi kala zot ngam lova ke ma zo ka in zot fo thina ni midum kham chowa kan thil ton andrew sailo kumsang ni som panga mi dai to kha ni a he tiang thil ton mak abik takin ram huai lampang hi ka lom lo khop maya ngai thlak pok ngai thlangai lo nupui fanau te nei ve du to mai la ka doi na lampang takani wangin he kan thil ton po hian lo na le zam na min perei hle kan thil ton ria kan chen khatten lor khom huang lama ser ve turamin ti fo ta ka chuan
heti hian thiam lo takin karon tar lang ve a dot phuat chop mai ni lo ti hi war takin ka soi ma sadu ni kumsang ni som panga November thatop lam khan kan nu telai chin nai vai tak nu pui nei na kan kal ve a hemi tum hian ke ni chung kwa ba ka kan nu u lo tel ve ni in nei program chu tlong taka mangzovin riak mai tur chuan min ti hloma ma se atuk lama no pang school kalan ngaya wangin zandarieta aizo lampanin sial su ka tang chuan kan chuak ta a heti hun lai hi chuan kan fa te po no pang te ten la ni hloma zan tlan kan ni wangin ka tlan chak lu tuk du lo la te playing kan zai puya anuam kan ti ang reng hle sit ma kan nuin kan fa te pani chu thut puya sit nung lama kan nu u chu mai na thu thung har satnai mem tok lovin kan tlan tluang hle a riat lo karin sum sui kan thleng ta der mai sum suya chon ding khomuang in zun ram te kan thiara no pangan rui deu wangin du a in kan chol reya sum suya tang kan chuale meu hi chuan zandar kwa pel hlek to sum suya tang kan chuan nu loka midum kham tian lo soi thin mun chu kan tlan thlatana reilo te a jinwei wak ten thalak na nan man thin waiting set chu kan thleng ta a ka chung te chu thalak an du ve lo ka han zo ta an du wangin motor ti ding kan chuk ta a ma se thli lo thona sa kher mai thli thona sa te ma wangin thla po la te lo chuan kan tlan tlang le ta zo ka kuwa ka i chak deu wangin speed ti muangin motor khalpa chuan kuwa i tur ka siam mol mola motor to turanum chuang lo ti in motor po ka ti ding du lem lo chutia zoi muang motor ka khalai chuan si nunga thu kan nu u chu ron tre deuh hluta an du ding thoite accident an omaniang kong thlang ko a khan ron dak trok in a bana ron vaiania a ron ti tamaya motor chu ti ding wating khoilai taka nge mu ka zot nga la kan nu u chuan kan chak kong koi pel chia chu ko kin kilai kong koi pel chia khian chil ka chak na lama ka hoile taka mu ve chia lom a ti le ta a accident an omani chu ka ring ve maya film khur takin mishinga mu na lama chuan ka bek chhole ta a kong thlang ko tui molo dak trok ka ti na mun kan thlen chuan motor chu ti ding in torch light nen ka chuak nga la kong thlang lam chu si de chuan ka han chun kuala ma se mishing mu tu reng anom lo torch light in a chun phak china chuan mishing chu soi lo mishing ni thei tu ro mang thil reng eng ma mu tu ro om lo kan nu u po chu lo chuak ve na ron en ve a mishing tu man om lo thu soin a mu sual mai ni rin thu ka lo soya ani la chuan awan makke mem ka mu sual zong ani hau lo hei helai taka hian ron dak trok ka amaya khan ti se na kai ti po ka mu vek mishing nge ni khoya nge lo kal bo manang le ati le nia an oi lo sak do ni la athu tak ang reng si ma se a soyang in mishing mu tu reng anom si lo mi tu te na mon fiam mai ni karin thu soin motora chuan ka luta kan nu u po chu ron thu lut zui ve ngal maya awan makke mem ala ti zui nang mai accident chu om tak se tranpui na nge nan lo aw te po ka ringa tranpui na nge na aw thomeng ma ka shelo bok nen tu te na mon lo fiam mai ni ka ring ta bera accident chu ningat se chuan khatiang hun rei lo te chung khan alo in sa seng man hau lo wang le ngai tu zui vak du lo chuan motor chu tinung ka tlan le nga la kan nu u po chuan a thil mu chu ngai tu zui ani ma na angoi choi tak khop maya ka mu ve miao lo wangin ka ngai tu zui ve vak lem lo thui fe kan tlan le to midum kham kan pel fel trep to tia chuan anunga thu kan nu u bok chu ron tre chuak le ta thot mai motor chu ti ding watin thilom zia ka zota motor chu ti ding lo tur le chak taka tlan turin min lo ti thung adu danang tak chuan chak de winga khala chiak khothlen ma horti ho omna bula chuan motor ti dingin engthil nge mu ka zot le ta a no pangan mut thil to tho wangin enge mu reng hriat ka cha ke mani tuta kan nu u chu ma ron in no phei ve in anung si ta ama chawa chuan ngam to lo thu soin a thil mu chu soi ta a midum kham kan pel ma che kong chak kawa khan ama mi mu pa bok khalo dingin aba na lo vai khum le ni om takani a mai chu thisen hian a bol sen veka a konga chin chunglam chu pa ngai vek a konga chin hnuai lam ero om mi lo thu soi
athil mu minan rilta ka chuan ka trim ve sung maya aruk tak chuan ka lau hle bok ma se mi papuitling chun ka ni miau wangin lau angala nero ka tumbik lo sit ma chuan mi panga zet kan thuta a no pangan pom ve wangin kan tot lutuk lova har satna tok zui lovin aizol chu himdam takin kan thleng ta a kan nu u chu manin mungam to hek lo kan ina lo riaka kan khuma mu in thu thleng se ya karia pha tangot mayani he athil mu hi lau tak zet ani nge yang soi chua po phal ngai lo shima he tiang thila thlena tanga kumtama liam nuwa po ka ngai tua chua chang chuan ka tiril hi la khu thina ni a timau mai nula puitling senior lam to ina hlau dana ram huaya muwa ka ngai top maya khamizana engma ka mu ve lo kha awan nei thla khop mai mu ve nga tila chuan patling ka ni ti reng ka hre chang lowang aizol po himdam takin kan thleng lo mai the ni thomak sak ram huai thomim ni bai jedikas tuna kan ngai thla khau tur hi kapa ton hriat ani dona kapa hiram wachal ve tak ni in sapo kap nem ve to khop mai chun le zan clear sang lova sa chang thina ni ve wang hian ton hriat soi tur neu po nei ve nuala chunga ton hriat then khat jinga pakhat chu tuna karon soi tur hi ni kapa tongka mang hian da chuak tamai la tha o me kumsang ni som pakhat october thla en wang lai taka ka ton kha ni a midang thil ton ne na khai khin ra la chuan lo om tak tia soi tur ani ho lo a tak mulova thom chau hria ka ni wang hian soi po hi ka soi zen ngai lo kan thenom pa tlang kunga bal la huan chula sanghalan chuana sat thin ema wangin tlang kunga beidong chuan chang turin minon tra o ani bermaya tum ni lai chu bal la huana hian sanghal ka lo chang ve to a ka tum fu lo lai le a bal la huana ka sa chan hi in rual thei ema wangin kala chang hlo tling lo ve ni patling puin kala ka bei sei nei minon tra o ve ni a lotlin in ring hau lo maila mingin na za me mai ti in o ka po sakta a tlang kunga lo nei na hi sakei lui kam dai ni in khuatang in dar kar khat kal vel zen zona ni a thlabial nai to tho ti in thlabial zana chan tum chuan ro man na ka siama ama tlang kunga bula po ka du dan le tum dan vel chu ka shil ve bok karua man dan vel ka shil deuh thlak chan po midang alo shil ting tang singa tum lo devin mishing kan in sai palang ti hlo omani chan khan rem le saniak bi pa ka du wangin chon huera ka thok chuaka tlaivara chan tum ka nilem lo bok nen ei tur po engma ka keng hran lova tram ne ma ti in chini tlem ka funa tui tholum khat le si de nen silai le chempui chu zong chu ni mai tlang kunga huan ka thlen chuan reilo te thu thlan da in saniak ka bi zui nga la be sei nei sang wak lo thok chuak ka ni nangin saniak ka han mu ta ka ero ka phur thar le viau maya achan po sarwal sul nu lo pesen sun wang chu ni amala tla sang to chin hi chu an fim khur thiam me ma lotlin po harsa sarwal cha nero lotlin ol mem thungani chan khan rem mel zung in alama ang reng bok nen thlama ka han muzal le te a nitlak don hai lama thlola ya chon chuk thlale ing ka thuta wang maya wawa tanga thlola nun lu na khan pathum la ya oma waw mong lama saniak chu thar deuh bera wangin chulai khan chu ka chang ta ni thlasikri manam chhotan to bok nen ni rei lo to khop mai ni tlak fel nu lok chuan khuwa poron thim zui chu ni maya khuwa thim fel rualin fawang thla enga ron lang zui zat boka fawang thabial nge a eng thabi khop mai leilama thilom zong deuh tho han chun eng pup mai chu lungleng mi tan phei chuan kur pui chiam thamatlin hial o me zantira chuan lei shik sham vel bak riat tur om lova zana tlai tiala zandar sari bor vela chuan sarwal in nor ngek thom waw mong lama tang chuan riat tur om ta a ngak lel takin anon chu hun chu kalo ngaka thla eng viau tho ma se a chian le zual nan ti in kasilaya chuan si det ka met ko pa anon lan ruala ka mai thei turin kalo in ring to khop mai ngal rual thom po chu lo nai zela ka omna tanga mautlu khat ve le kan om to ni mai in ka ria
chu ta le ka bei sei lo lama savarual thlazap ri phur phur thom hi vausir le lama tang chuan a ron om ta a phok takin thom lo chuan lam chu ka hoi nga la an thom atang chuan savarual eng moza tan niang tirin thiam thei thom chu vau hru la ron tol phei zela eng sawa nge ni hriat tumin kalo en chi khop mai mase makdeu mai hian ngal rual thom ka hriat ang bok khan ka omna tanga mau tlu khat vel tura chuan an thom chu re le tamak maya thoma han re chia chu leishik sham thom vel po hriat zui turom lovin are hian are ngal vek maya thli tak nial po tho ho lo ani chu hetiang aran nung sham thom tak nial po hriat turom lova boruwa ka re vung vung chung hi minit nga vel zetani ome nakin dewa chuan ngal rual thom bok hriat tura ron om le ta a an hok dot dot thom le anin nor ngek ruai ruai thom po ka hre chiang tak khop mai ma se non chuak mai do ne moti lain anon lang thei ta reng reng lo maya an ring na nga ya chuan thom chun nei renga an thom atang chuan an tam hle ti po hriat thei alo bera za ai chuan an tlem thei lo hrim hrim thom ka chuang ti hlaving ka chengam to si lo an ni la ron chhuat tum big box si lo darkar khat chuang zet tur chu tiang chuan kanin ne pani an rik na nga ya char char thoman ne awang chuan ka beidong ta dewa ding chuak hluain ho mai karil ruk to chutia ho mai tuma karil ru ka siam mek lai chuan thom dang ron om le ta tun tuma ero lo lulama tangin ani ve ta thunga sipai rual thomang mai hi ni sipai rual eng mozatin rual taka campaign thap thap thomang hi ni chu tiang thom awang chuan thlang lama ngal rual thom chu are le ta mia mai sipai rual ni om tak chuan thlolai chu non zo thla ni mai hian ka hria balhla kung te chu non nek ri thla sun suna balhla na ro te po anon rap ri buan buan mai bok tlang kunga balhla huan hi oi angarenga khuarovin le thil to bok nen an thom chu ring thadu khop mai thla en em awangin sidet ka ti eng lem lova tu te tak niang mo tin ka lo chho thlir renga chuta makdeu mai hian a ma ang bok khan ka hmu phak na chin anon tlen thlak don chuan lak bawang mai hian an thom chu re le ta diak mai ni chu chuta chia chuan thil hriat chhuwa ka nei ta a eng thil mo tak chuan min chhai boi mai ni ti hre thiamin khoya ngal rual ma ka bei sei to lo lungoi taka nui ver na chi ni hek lo phun nang chung thlam lama ka chowa thlama po lut koi to lovin ka ho tlang ngal nal nalani mase min chhai boi tu chuan min kian sana la tum ho lo naute trap thomang tak hian min zui ma sabera hoile taka thlir fe po in engma ka mu box si lo naute trap thom chu ke pen thom hian a ron thlak le ta achang phei chuan a in chui le khut thin torchlight manga ka han en po chuan engma mu tur anom ngai chuang lova ke pen thom in rei tak min zui nuwa ke pen thom chu re a mi som bor vel tong nok thom hi ka hrele ta mi pa le mei che o in pol nok mai ka te khin thiam dan ber chuan lo sul fe hong nutling le patling then khat ti mam hin ang ber an thu soi hriat ngei tuma beng sika ngai thlak po chuan engin soi ka hre thei reng lo maya an du dan in an rak kwal vel mai ni in ka hria naute tong zir tran tir thil soi te pon ang lek mai engma mu tur om ngai hlei lo tin en fia tum na po ka nei to lova ka hnung loka thom chun ron nei ve renga motor kong pui ka po chho ma chuan min zui ta renga kong pui ka po chho chia tia an thom chu re zui ve nga lani kong pui ka thleng to bok ka thla po muang ta dewa meizial te zu khomuang le te in tlon khat ka zuk zo chuan kal ka siam le nga la tlang kunga lo pe nga tang hian kho chung chu kilometer khat vel zetalani a kho chung lu don haya hian fe peng nai jok dap zar kan ti oma kong koi kwal zaw lai ni nge chu dap zar ka thlen ma deuh chuan ko chung lama tanga chak taka bike lo tlan thom ka hria a dap zar kong kwal zaw lai ron thlen chuan an che sual ti hriat tak hian ri ta bur maya mei chena tur tre thom ka hre zui ngal bok an tlan chak thokhat ti an thoma tang khan ka hre theya an thi lo reng ka ring lo ani man mo takin ka tlana mei che tong thom chu kala hrengei chu wang chuan ala dam be seina ka neya mi patong thomeng ma ka hriat ve lo wangin ka po chhon lovina boral ngala ni ka ringa ruang hlom tura riak ka in chan man to ni
dap zar kong kwa lai chu ka wa chuang chuak ta mak takani mihring chu soilo bike ke them tak ngel po mu tur lo om lo ni chu shil hai tak hian ka hoi kual ruai accident nu ma turo mang reng mu tur om lo an tluri bur thom tele mei chena tua tre thot thom kha chiang takin ka hrengei si a mak ti bak soile chuan tur dang ka nei lo mihring pa ngai chu ni se eng tikong ma in an su nu zong ne nan in sa seng thei hau lowang an dam chuak ani po in che chang thei tur chin ni lo ti an accident thom na dana tangkha na hriata dam chuak tur chi ni po in ka hrelo ani mihring chu soilo nu mathar la memo tisen far tak ngel po mu tur om miau lo wang chuan makti le hril hai ang reng takin kho chunga ka lu san ta hemizana ka thom hriat zong te hi amak lom khop mai engma mu nei lo mai la eng thile mo tak chon min ti boi ni ti ka hre thiama ka hlau chu ka ti du ho lo ma se dap zar kong kwa lai accident thomang tak ka hriat zet kha chuan ka multhi ti tho sungin ka tiril min tham ve er hialani thomak sak tak hi ka lo hre ve fo to thina ma se kha tiang reng ana sa kha kala hringai lo ka in chir tak berero ka thlang lok ngal rual thom fi na chang ka lo hre lo kha ni ngal rual khan om tak nge min chai boi tu thom siam chop mai ti ka lo fi lo kha ka in chir no khop mai ngal rual tak an lo ni chuan lo cham kut beng ka ho kher lo mai thei ani anulama tlang ku ngalawa hian sanghal chang ga kal le nga ta thom dang lam ka hre to lem lo ma se ka hlo thling ta chuang lova tlang ku nga thlo ma nen chuan kanin mil lo ni ber hian ka hre ta voi khat ma ka kal le to ngai lo ani heti china hian du tok phot mayang ka voi khat ron thona ni wangin a boi chuar deuh mai theya min lo hre thiam sham don nia ole khati zong kha ni le ri a ton hriat ngai nom tak ron thon tu te in chunga lom thu kan soye thil mak le lo om dang dai deuh te lo tong ve ni chuan ton hriat lor kho ma hian ron tho thei renga a tho theina number chu pin comment a hian kan on tar lange